invite by vekule simple english mizo youtube channel tang le facebook page tang lo lom le vekachu tun tuma po hianin hai sap tong ni tina kan man thai tur te le kan man tamte kan zir hau le don ani heng sentence te hi sap tong kan soi du huna kan soi pur thai ro ni chuanin sap tong thiam hi har sa em ni chu bang chuanin tun tum video mang hianin kan zir hau don ani ole railo te in belokang railo te belokang o khatia kan soi du huna khanin hetiang hianin sap tong in kan soi thai ani let let's ditrmo let's ti chuanin talk let's talk while mo let's talk for a while let's talk for a while je chu enge ti chuanin railo te in belokang emo railo te in belokang o khatianga mizo tonga kan soina khanin let's talk for a while hi kan mang thai ani ti chuan panina min hiam thei ngem min hiam thei ngem thil kan lei do ni chuan hei hi kan mang tam thin ro min hiam thei ngem amar chu emi thil kan lei na hianin mi hi vat nem lu tu lo tu ro achan chu tun la ya hianin thil har sa thina tro okay poni se min hiam thei ngem hetiang hianin kan soi thei ni can you nghe nhang discount mo can you discount me can you discount me can you discount me je chu min hiam thei ngem ti na ani mai ni hre thiam em anh ti mo min hiam thei ngem ni chuan can you discount me khatia sei mai tur ani ti chuanin ka kut achil kong kan kha ra ka kut achil emo thil kan khaya thing tu me mote ro kan thak ro lo ta kan kut achil khatiang an soina khan hetiang hianin sap tongin kan soi thai ani chuanin eat kan ti meng SLAMMED it slammed my hand finger ang chi de po hi kan mang thai ni and then pakhat chaw ni ani don wang hianin kut pani em chon chil thil lo an don em mai it slammed my hand je chu ka ku da chil ti na ani mai ni tro ti chuan thom no kazar hetiang hian sap tongin kan soi thai ani I hang nghe nhang the clothes mo I hang the clothes je chu thom no kazar ti na ani mai ni ole railo te in belokang ani chuanin let's talk for a while min hiam thai ngem ani chuanin can you discount me ka kut ka chil ani chuanin it slammed my hand emo ka kut achil di da bon kan soi theng chu lo chuanin thom no ka zar ani chuanin I hang the clothes emo ka thom no ni chuan I hang my clothes ti mai tur ani ole tuna chuan mizo part klo seng railo te in belokang ani chuan how to say in english okay min hiam thai ngem ni chuan how to say in english very good ka kut ka chil ani chuanin okay very good slammed ti tur mo chuanin thom no ka zar ani chuan okay very good thiam hle mai helai hi clothes mo slammed ti chuanin discount chuanin talk for a while ti tur ani ole tuna chuanin ka du ber pahnin kan so tang choi malem are you ready har salawang don't worry ani chuanin thom no ka zar ani chuanin heo an thiam ve ani chuan har sade ani chuan thiam mai in belokang hiang emo railo te in belokang ani chuanin thiam lu tuk thiam hle mai ole tun tum tan suan hi tan du tok phodang next video kan hmule don bye bye